Hailey lawm Hailey Hailey kha over a nih kha. Selena lawm. A awi awm lo em e a. Hailey over Justin a kha a ti dah khan hre lo ve. Oh Justin a Justin a rawn rawn ti lo. Hailey a rawn ti hmasa a nih kha Hailey khan hmun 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 lem te rawn dah Instagram ah hashtag te rawn dah a nih kha. Awi awm lo a Selena a rawn a rawn ti a Selena Justin a kha a duh a la duh lo awm reng a. Hmun hmun lem te rawn ti a chumi zawng Justin a dah leh a a thiannu bulah chuan a hma pawn a hma pawn Twitter ah te pawh a lo en lo a tikhan Hailey Hailey over a nih kha. JB thiam lo vek alawm Selena i tawn ve hrim hrim nih kha. JB lam a ni lo a. Awi awm lo lutuk a. A ni e JB vang a ni kha. Teuh lo mai a Selena i vang a ni kha. Awi awm lo i. A ngaihna awm lo lum lutuk hei kawr phelh loh chuanin awm ngaihna awm lo a lum lutuk hei. Hau khi hmuem hei khawih char char khawih char char e aw hei en rawh i hmuem amah hi khawih ngam em amah hi eng amah hi khawih ngam em Khawi an ti leh teh ti kha ka lo eng lo ka ti leh a bengah aw khawih Rom, khoi la rawh le ka ran kha. Ehe, tester a eng daih. Khoi char char ka ni. Mi bon a nih hi, mi bon. Bawihte, i len hunah eng nge i nih chak? Mi zak lo. A hur pawh kan hur tur a ni, mahse a dik lo zawnga hur lovin a dik zawnga hur turin kan awm tur a ni.